Mabiaka thawnthu dah khawm channel lo ngaithla a, min lo thlir sak thin tute in zavaiin chibai leh vek u le. Pialral kawngkhar Pasaltha Taitea Bungza 23 na ziaktu RT Hauzel. Bualhranga te luhka chu rawn ri thiap thiapin Bualhranga chu aw thian khurh khurh chungin inchhungah chuan a rawn lut zui nghal a. A han hawi kual deuh chuan mikhual pakhat pathlang lama thu run mai leh pakhat bangkil lama meilum lo hnaih chu a han thek zauh a. Naupang ho chuan an lo bawr nghal laih laih mai bawk a. Chutah Tumthanga chuan dar chawi chu han enin, I pasal chu em ni? a han tih chuan dar chawi pawh chuan, Aw a nih hi, tiin a lo chhang ve vat a. Bualhranga chuan, Nangni hi kan mikhual te em ni in nih? In lo thlenna a rei tawh em? a han ti a. Tumthanga chuan, Aw, Rei a ni tawh mai e. Zanriah kan bar kham chiah a ni e, a tih lai tak chuan pathlang lama lo thu run chuan inkhuaah hian pasal tha tih tlak deuh te in awm ve emaw chu. Khu leh chen atanga lo kal chu lukhat tal hawn lova haw leh ka tum hauh lova nia, a rawn ti thum dut mai a. Bual hranga Lukhat tal hawn lova haw leh zawng ka tum hauh lova nia, a rawn ti thum dut mai a. Bual hranga thut hmun rem chiah pawh chu a thu mar nghal zawt mai. Mikhualpa pathlang lama thu run maiin chutianga a rawn tih takah chuan Bual hranga chu a thisen kal lai te chu puam ṭalh ṭalhin insum tak leh zai dawh tak chung chuan E khai, chutiangin pasal tha rorum keini khuaah tumah kan kawl ve hauh lo mai, a lo ti dam dup a. Taite chuan, A ni maw? Inkhualah a len ve teh lul nen chuan le. In pasal tha Taitea pawh chuan tumah a hmachhawn ngai lo chu a ni ang maw? Ka rin dan zawng a lo dik chiah a nih chu. A tih loh tawp leh a tih theih loh tawp sawiin an ti thang vel mai mai aniang ka tih reng kha maw? a han ti leh chiah chu Bualhranga thin chuan a tuar ta hlek lo mai. A tu chu nge maw i nia? Chutia mi pial ralawi tawh hnu meuh i rawn cham tak chiam mai chu le. Ka thianpa hming chutiang zawnga sawi chu ka check hian a mil hauh lo mai ka ti. Ka chungchang zawng, i duh thalin sawi rawh khai. Mahse a ni chungchang kher kher kha zawng. Ka beng hriatah a chhuan chhe zawnga sawi an awm chuan englai pawhin ka inpeih reng e, a rawn ti chang ve ta fak mai a. A fate pawh chu an nu lamah chuan nawr kiang zui nghalin a rawn ding chhuak phut a. Banglaia chempui chu han pawt dawk zawkin, Khaile, Tuala aw ni ang. Mikhual te te in chutia ka lawmpa hming i rawn chham khang lan chu ni. Zan in ngei hian kan ching fel nghal a ning chu. A ti tang ta at mai le. Tumthanga lah a ruk a lo nui char char in, E khai, thianpa zet chu mina mai zawng a nih dawn tawp loh hi ti rilru chung chuan Taite lah chuan tawp mai a tum hmel bawk si loh. Duh aiin an thleng thui thei mai ang tih hlauthawngin Tumthanga chuan, E khai, thlen in pa, inthlah dul teh khai, tha zaiin i sawi ho zawk teh ang u khai, a lo ti nghal thuai a. Bualhranga chuan mengsen rum chunga Tumthanga chu rawn melhin, Thu tha in hmun a chang tawh lo va nih hi. I thianpa khu a inti pasal tha viau zawng a ni phawt ang chu maw? Hmui khur dar dar chuan a han ti a. Tumthanga chuan, Eng pawh ni se, khawngaihin han thu leh phawt teh khai, a han tih takah chuan Bualhranga pawh chu muang changin a thu leh ta ruai ruai a. A chempui pawh chu dawhthleng hnuaiah chuan han rawlh thain Pathlang lama thu pa lah chu a la che chang ve eih lo mai leh nghal a. Bualhranga chuan mak a tiin, Min cho ni si, a engtia chet tum hmel reng a put hlek loh mai chu ni, ti rilru chung chuan a thlek vang vang reng a. Chutah Taite chu rawn tho chhuak tuah tuahin, chu veleh Bualhranga pawh chuan dawhthleng hnuaia chempuia dah chu a han ban leh zal zal a. Taite chuan a sam lah chu a thlah hnuang mai bawk nen. A hmel pawh chu hmuh chian a har kher mai. Chutah han ding luahin tap lam chu a rawn pan chho chhut chhut mai a. Darchhawni leh a nu phei chuan an hlau kher mai. Tawlh nghal rawk rawkin khum ai lamah chuan an tawm khawm raih mai a. Taitea pawh chu rawn pen chho chhut chhut zelin a hmel lah a sam thur leh thla hnuang mai chuan a hliah vek mai bawk si a. Bualhranga chuan an mikhualte pahnih chuan an bei rawn mai dawn emaw a ti hial tawh a. Tapkil lama awm zawk chu han melh zauhin mahse a ni lah a che chang reng reng bawk si lo. Taitea pawh chu pen chho zelin mei engin chiang taka a chhun en phak chinah chuan a han ding chut a. Bualhranga rilru pawh chu a buai hman kher mai le. Chu pa chuan a chempui hrawl zet mai chu a ipte pui atang chuan han phawrh chhuak zul zulin Bualhranga pawh chet inpeih atin a lo awm ran tawh a. Engtiangin nge chu pa chuan chet a rawn thawh ang aw ti chunga a lo bih ran lai chuan a chempui pawh chu a hum nghet tawh salh salh kher a mai. Chutah, chu pa chuan a sam tla hnuang mai chu hnung lamah han hui kiang duakin Bualhranga chu a rawn thlek ta heu mai le. Chu veleh Bualhranga mak ti lutuk chu a meng pawh nghal zawr zawr mai a. Tawng mai nachang lah a hre lo. Khaw dang reng a hawi thei tawh hek lo. Darchawi leh a nu pawh chuan engmah sawi nachang hre lo leh mak ti vanga thi dang lo chauh chuan Taite chu an lo thlek ve bawk a. Chutah Taite chuan a chempui chu iptepuiah chuan han thun lehin, Lawmpa, I lo dam tha maw? a han ti mai chu. Bualhranga chuan a chempui ken lai chu thlauh tawpin rang em em hian Taite chu a rawn kuah nghal chawt mai a. Mahse rei pawh kuah lo chuan a tal pit zuk a, Taite hnung zangah chuan a chum ta zawt zawt mai. Darchawite nufa lah lo sarak ve chiam chiamin naupang ho hrilhhai lah an lo tap ve chel chul mai bawk a. Chutah Taite chuan Bualhranga chu han man betin, A tawk e, a tawk e, a han tih takah chuan Bualhranga pawh chu a tawp ve thei ta hram a. Mahse a tawng chhuak thei tlat lo. A mit atang chuan mittui a rawn luang nghal zawih zawih mai a. Kha leh chen an lo inkawp chhung khan hrehawm leh nuam tam tak lo tawn tlangin an lo tuar dun tawh thin a. Amaherawh chu Taite chuan tum khat mah a thianpa mittui tla chu a la hmu ngai reng reng lo va. Hrehawm leh na a tuar lo va, lusun lah a ni na hek lo. Mahse tunah a mit atang ngei chuan mittui a rawn luang chhuakin Taitea darah te chuan a luang ngiai ngiai a. Darchawite nufa lah an bang bik lo. Taitea rawn kuah pah chuan an bengin an han chum vel thul. An boruak tawn chu a nuamin a va han hrehawm si em. Reingial an inkuah khawm hnu chuan Taitea chuan, Awle, thu phawt teh ang u khai, a han tih takah chuan dawthlengah chuan thut hmun an rem zui ta nghal a. Bualhranga chuan a hrawk a hnawhtu chu han khuh chhuah tum viau mah se, chuti maiin a chhuak hlei thei tlat lo. Taitea meuh pawh mei eng thlarah a mit bul vel tle sep sep chuan a mit atangin mittui a chhuak ve ngei niin a lang. Chutah Taitea chuan, Aw le, sawi tur a tamin han sawi ngaihna tak pawh a va han vang si em? Ka chanchin hi a kip a kawi a sawi tur chuan hun rei fe a duh ngei ang, a han ti dam dap a. Bualhranga lah chuan a thut hnaih set sawt hle mai a. Engah kha leh chen i chanchin min hriat tir lova i tawm bo tlat mai le. Khur deuh dar dar chung chuan a rawn ti chhuak thei ta hram a. Taite chuan, Ni e, ka sawi tawh kha. Thil tam tak sawi a ngai reng a ni. Eng pawh ni se a hmasa berah Thangzai engtin nge a awm? Ka pi pawh enge a chanchin ni le? A han ti zui zat a. Darchawi lah kun tlatin a khur dar dar reng mai a. Tumthanga pawh chuan chutiang taka thian inngai an lo ni tih chu a mit ngei a hmuhin a va han khawngaih tak em. Mahse lo inrawlh hun niin a hre lo va. Ngawi renga mittui lo hru ve zauh zauhin. Tapkil lamah meilum hnung puaka thu chung chuan a rawn melh leh zauh zauh thin a. Chutah Bualhranga chuan, Aw le, hetiang hi a ni e. Khatia i chanchin hriat tur reng reng a awm tak loh le. I han khuang cher bo tak hmiah pawh khan kan bei a la dawng mai thei lo va. Tum tam tak i bona lai velah khan kalin hnu hma kan bih nawn leh fo va. Mahse engmah hriat belh kan nei lo va. I bona hmun atanga khaw hnai vai leh remchang apiang kan dap a. I pa te lah chu ti tho. Kum a liam meuh chuan rilru pawh a beidawng ve ta hial a. Thangzai lah kan lalsai lo thangan a hel reng mai bawk nen. A chang leh vauin a thlem pah reng bawk a. Thinlung rumin a hun a hmang hnem ngiang e. Kum thum zet nangmah nghakin theihtawp chhuah ve mah sela. Beidawnna ruam atang zawngin tan reng a harsa ve bawk si. A tawpah zawng Kan lalsai lo thangan a lawi ta nge nge a nih kha. Tunah chuan chhangchhe nu a ni ve ta, han tiin. A pi chanchin nen engkim a han kam thawt takah chuan Taite pawh chuan thawk a han la halh halh a. Mahse Thangzaiin pasal a lo nei tawh chu a ruk tak chuan tha a tiin lo la nghak zawng ni sela, a ni lah inchhungpui nu a lo lawi tawh bawk nen. Thangzai rilru hrehawm dan tur chu hriain a mang an thlak dawn hle mai a, a inthiam thei tawh ngai hek lovang. Amah erawh chu a pi amah ngai em em chunga boral ta erawh chuan a ti hrehawm zual kher mai. Han bu nghut nghutin a han hui leh pap thin a. Hrehawm a tih dan tur zia pawh chu an hriatthiampui hlawm hle a ni. Chutah Bualhranga chuan Aw le kha, tikhan engkim ka hrilh tawh che a. Nang engtianga awm nge i nia? I chanchin min han kam thawt ve thung teh le, a tih lai chuan Luhka chu a rawn ri thiap thiap a. Bualhranga pa chuan thawm rawn neiin a rawn lut zui ta nghal a. Chutia mei eng hnung chhawn zawnga lo thu thap mai chu rawn thlek zauhin khum ai lamah chuan thut hmun a rem zui ve nghal thuai a. Zawhna mit menga han melh kual hlawmin a nupui chuan, Kha, Taitea kha a nih kha maw? a han ti zet mai chu a phu chiang kher mai. Rang taka rawn ding chhuak nghal hluaiin Taitea chu a hmachhawn nghal zat a. Khai, A va mak ngai ve le. Mitthi khuaah i lawi tawh tur riakah kan ngai tawh che asin. Engtin nge nung dama i la awm theih zawk ni? tiin zawhna hlir a pai ve ṭun mai. Taite chu za lem lo taka han nui hak hakin, Kha, i lo dam ṭha maw? I la tlangval hle mai a. In va ngaihawm hlawm tak em? han tiin pa ber pawh chu a thut hmun lamah chuan a thu zui ve leh ta nghal a. Chutah Taite chuan, Aw le, ka chanchin chu ka han kam thawt tawh ang che u, a han tih takah chuan an beng an lo dawh uluk tlang kher mai. Taite chuan han sawi chhunzawm nghalin, Khatia Bawngva Lal fapa leh a kawite nen kan intawnchilh takah khan ka theih ang ang chu ka that niin ka hria. Mahse engtin nge ka awm zui erawh, tun hnu thleng pawh hian khalai hun vel kha hriat chhuah reng ka nei thei hauh lo. Ka hun liam tawh engmah hriat zui ka nei lo va, ka hming leh khua tak ngial pawh ka hre lo. Ka hriat leh hmasak ber chu khawi khua nge tih pawh ka hriat lovah ka lawi lut a. Mahse zan khat chauh ka riak hman tiin ka hming leh khua pawh ka sawi theih tak lovah chuan an khaw bih thla turah riak min ngaiin min hnawt chhuak ta daih a. Khawi lam nge ka pan tih pawh hre lo chuan ka tawng pawng kal ta chiam chiam a. Khaw dang ka han kai leh ta pawh chu anni phei chuan an khua zan riah pawh chu an lo rem ti lo va. Tichuan fur ruah tui tlak reng lai chuan ramhnuaiah bawk ka lut leh ta a. Kan khaw awmna lam lah ka hre hek lo va. Pan tur reng hre lo chuan mihring zingah lah ka tui tla lo bawk nen. Ramhnuaiah chuan hun eng emaw chen ka awm ta ngawt mai ni, tiin Lamzawl khua a thlen dan thleng chuan a han sawi a. Taite chu an khawngaihin Darchawite nufa phei chuan an mittui an lo hru deuh reng mai a ni. Chutah Taite chuan han sawi chhunzawm lehin Lamzawl khuaah chuan thlasik vawi tam liam ka awm hnuah. Kan Lal fanu Ngurthanmawi nen chuan kan inlawi fin ve ta nghe nghe a, tiin Chhungpui nu a lawi hnu lawka a hriatna a lo kir leh dan te chu han sawiin, Hna tau teh hun lai leh engkim hma ka lo lak tawh avangin ka rawn che chhuak mai thei si lo va. Hei, tunah favang aw len chuhin ka thianpa kan khawnbawl upa fapa Tumthanga nen hian kan rawn pen chhuak ta a nih hi. Tia engkim mai a han sawi vek takah chuan an thaw huai mai hlawm a. Bualhranga pa chuan, E khai Taite, engkim a nih tur a ni zo tawh a, i lo tuar nasa hle mai maw? Ka khawngaihin ka lainat kher mai che. Khuanu zarah damtea kan han inhmu leh hi a lawmawm tak meuh meuh a ni, lo ti ve bawkin Bualhranga chuan, Engpawh ni se, zan in chu Zawlbukah pawh riak lovin kan inhmuh lohna nikhua a rei ta bawk a, kan chhuat laiah ngei hian kan riak tlang tur a ni, a tih tlat avang chuan khawi dangah mah chhuak vak lovin Bualhranga leh Tumthanga nen an pathum chuan chhuat laiah chuan an mu tlang ta dial a. Chutia a pi ber boral ta si chu Taitea pawh chu a rilru a nain A pi hmel hmu leh tawh hauh lo tur leh amah hmangaih a chawi liantu a dawm hlum thei ta lo chu hrehawm pawh a ti kher mai. Mahse tih theih awm tawh hek lo le. Tawrh thiam a ngai tih pawh chu a hrethiam a. Kum hlun tur reng kan awm lo. Tu pawh kan liam zel dawn alawm tia ngaihtuah zuiin Thangzai chu hmuh loh law law nge tha zawk ang tiin khatiang taka a hmangaih leh a lo thlak hlelh thin kha chu vawikhat tal han hmuh leh chu a duh bawk si. Amah chu inhriattir loh zawk nge tha ang tih te chu a ngaihtuah rauh rauh a. A tuk zingah pawh chuan khawiah mah pawn la chhuak lovin tap bel chuan an thu thap mai hlawm a. An titi mawlh mawlh lai chuan Naupang ho rawn tlan lut ṭak ṭakin Bualhranga chuan, Enteh, saw saw Thangzai fapa a nih saw, tia Taite chu han kawh hmuhin a hmelah pawh chuan a nu a phawkin a hmel a fel reuh kher mai. Taite chuan han thlek vang vangin Chu naupang chu kawk va chung chuan, Taite lo kal teh, a han tih chuan, chu naupang te pawh chu ṭi tak chung chuan a rawn tawlh hnai hret hret a. Taite chu a melh khiau mai bawk nen. Amah chu a hlau a ni tih pawh Taite chuan a inhre mai a. Min hlau suh, lo kal hnai teh le, a han ti leh a. Chu naupang te pawh chuan Taite bul chu a rawn thleng ve ta hram a. Taite chuan a kap karah lo pawmin, I fel hle mai, tunge i pa? a han tih chuan naupangte chuan Sailothanga a lo ti ve vat a. A ni leh i nu han ti lehin naupangte chuan Thangzai a lo ti ve leh a, a fel reuh kher mai. Tichuan a thiante ho nen chuan inzui chhuak leh dam damin Taite chuan a thlek zui vang vang a. Chutah thu dangah pakai zui lehin Bualhranga chuan, Engtia awm zai nge in rel zel dawn le? a han tih chuan Taite chuan, Ka hre chiah rih bik lo. Ka pi ber a awm tawh si loh chuan va tlawh kher pawh a tul ber dawn em ni le? Ka pa khaw lam kai leh kan la rilruk bawk nen vawiin lam te han cham ila, naktuk chuan kan che chhuak ve leh mai dawn em ni ang ka ti deuh a han tih chuan Bualhranga chuan a va mak tut tut awm bawk ve maw? Incham ve deuh ang chu mawle. Mahni khawhlui te chu a ngaih pawh ngaih ve tur alawm a han ti a. Taite chuan Ka ngai lo tihna pawh a ni lo. Nangni pawh ka ngai lutuk cheu alawm. Mahse kalna tur kan la neih bakah thang rei viau thei kan ni tlat lo va ni. Ka nuthaiin nau a hring ve tep tawh a, awmbo san reng te chu a dik ber nang han ti ve lehin an sawi zui nak nak reng a. Chutih lai chuan dar chawi chuan kan lalpa ve lah saw Eng kawngah ber hian nge maw kan khaw tan hian tangkaina a neih ve le? A hmel ngawt pawh saw ka hmu kham teh a nia. U te pasal mah ni se ka ngaina thei hlawl lo. Hei chen hi kan inhrawn tawh na a, ka ngei a reh thei ngang lo, a rawn ti chhuak phawng mai a. Taite chuan, A khai, chuti tur em ni le? Sualna a nei hran pa em ni? Ani chuan va inlan lo mai la a tha zawk ang a, Taite chuan a lo ti vat a. Darchawi chuan, A, chu lam zawng ka sawi tum pawh a ni chiah hran lo. Chungte chu nangma thu thu a niang chu lo ti vatin a inthiam chiah lo bawk nen thil dang a tihsan ta daih a. Bualhranga chuan, Thangzai pawh tum khatna reng reng chu i hmu ang chu mawle. Hun remchang dang a awm leh ang em tih lah hriat ni suh le, a han tih chuan Tumthanga pawh chuan, Ni e, kar a hla veng vawng bawk si a, zin leh pawh a harsa ṭalh tawh mai thei asin. Va len luh te chu a pawi viau dawn em ni? a lo ti ve bawk a. Taite chuan, A ni khawp mai. Mahse Lalpa in kan chanchin a hre ve vek bawk nen. Nakin hnu lamah Thangzai tan pawh hrehawmna thlen thei thil a ni a. Chuvang chuan amah a rawn kal zawk ta mai se la. Hmel hmuh ngawt te zawng, thil harsa pawh a ni hran hleine maw? a han tih chuan Darchawi chuan, Umm, a nih chuan keiman ka va sawm ang e. Nangni chu rawn inlan lo law law ta ula a tha zawk ang. Mahse in lo kal a ni tih Lalpa in a hriat leh si chuan engkim a chhui dawn thiam ve tho awm e a han ti leh hnuhnawh a. Taite chuan, Khai, chuti a nih zawngin koh chi pawh va ni suh le. Keimahni kan kal zawk mai dawn nia tiin thu a ti tlu ta zawk a. Tukthuante an bar kham hnu chuan Bualhranga ho chuan an pathum a kalin Lal in lam chu an pan ta diah diah. Lal in an va thlen chuan upa ho pawh tumah Lal ina chuangkai an lo la awm lo va. An chhungkua te chauh chuan lo awmin an fate pathum chu an lo ri ṭak ṭak a. Luh pawh dil hran lem lo chuan Lal inchhungah chuan an lawi lut ta ṭham ṭham a. Thangzai chu an chaw eina vel seng felin a lo buai mawlh mawlh a. Sailo Thanga lah tapkawmah lo thuin Vaibel a lo pak khu luih luih mai bawk a. Chutia Bualhranga leh a hnunga mi pahnih rawn lang chu Thangzai chuan hmunphiah pah chuan rawn thlek zawkin Bualhranga hnunga rawn lang te chu a hmu chiang mai lo va. Chutah Dinchhuah pah chuan a han thlek chiang leh deuh a. Mahse chu a thil hmuh chuan eng dang reng a ngaihtuah tir thei lo. A mit vai nge tih leh engtiangin nge a awm tih pawh a inhre lo. A ding ngawi reng a, tawng nachang leh chet nachang pawh hre lo chuan a awn ta ruai ruai mai le. Mahse Bualhranga chuan chutia thangzai tlu ruai ruai chu va dawm hman hlavin a pawm zui nawlh a. Khumpui lamah chuan a va mut ta nghal a. Thangzai hmel dang var nghal vek kha Taite pawh chuan a lo hmu ve ran a. Mahse mi nupui lo va khawih ngawt kha. Amah lah an huat tawh sa nak ka laiin thil tih chi ah a ngai lo va. Mahse bual hrang a rang taka a che nghal vat kha a lawm ru kher mai. Sailothanga pawh chu rawn tho ve uai mahse engmah a ti hman lo chiang hle thung. Bual hranga pawh Thangzai a mut fel hnu chuan rawn chhuak leh nghalin Sailothanga chuan, Uai, nang chu I la dam a ni maw? Taitea thlek ha chung chuan a han ti a. A hmelah pawh zu chuan a nun leh a taksa chu a luah hneh hle tih pawh a lang chiangin a inthing deuh nar nar mai nghe nghe a. Taitea chuan, Ni e hei, ka la dam zawng a nih hi maw? In lo dam zawk a maw? tiin Tapkawmah chuan a thu zui nghal zat a. Tumthanga pawh thu rawh tih ngai bik lo chuan Mahni lo inbengvar ve nghal thuaiin mawng a lo hung ve vat a. Chutia thutna te an han rem fel takah chuan naupang ri nak nak pawh chu an tawm im ve deuh a. Lalpa chuan, Engti tura ka khua rawn dai lut nge i nih le? Ngaino bei lo zet chuan a han ti a. Taite chuan nui hak hak pah han thlek zauhin, Ni e, ka pi rawn ngaihven tum mai ka ni a. Amaherawh chu i lo enkawl tha bawk aniang chu. A nun a lo sei ta lo em a nih hi maw? Thu dang sawi teuh pawh ka tum hran lo. Nang hi chu ka rawn kal chhan i ni hauh lo tih lo hre ve hrim hrim la. Eng emaw ka pi hriat rengna tur min kawl tir ve la ka duh mai chauh a ni. Ka tan chuan ka nu leh pa tluka hlu an ni tih hi lo hria la ka duh a ni, a han ti a. Sailothanga chu a ngawi rauh rauh mai a. Chutah, Thangzai, lo chhuak teh, han ti vin tuarin a tluk chhan lah a hre chiangin a ngaihdan pawh a pel chiang kher mai. Thangzai pawh Bualhranga'n a mut fel hnu lawk chuan rawn harh zui ve leh nghal maiin khum atang chuan an tawng thawm chu a lo ngaithla ran a. A hmangaih ngawih ngawih a lo nghah chhuah tak loh Taite hmel chu hmu chak el tiang mah se a hmuh hrehna chu a lianin a lakah a inthiam thei ngang lo bawk nen. Taite kam chhuak thawm leh a huha ngawt pawh chu a thlahlelin a ngaithla ning hauh lo. Mahse a pasalin chutia a rawn auh takah chuan rawn chhuak vatin Sailothanga chuan tur fe mai hian a lo melh a. Chutah, Ka pi thul mawnga puan pakhat kha rawn pe thuai rawh. He mihring ka u thattu hi Ka khua a hmel pawh rawn lan leh tawh suh se. Vawiin ni tlak hma ngeiin ka khua hi a chhuahsan nghal bawk tur a ni, a han tih chuan Thangzai pawh khumpui lamah chuan a lut zui leh nghal zat a. Thangzai hmel pawh chu lo tla ve ruam tawhin a lo nu ve hnup tawh mai nghe nghe a. Mahse hmangaihna mit chuan A thatna chuai chuang lo. Party nan vul uaiin chul mah se, i sak hmel chuai ni reng awm thei si lo tih ang maiin hmangaihna mit leh thinlungah erawh chuai ni reng awm thei hian a mawi lo va ni. Upa ho rawn lut khap khap pawh chu mak ti lo reng an awm lo. Taitea ngei kha zawng a ni ngei mai le tiin, E khai Taite, nang zet chu Inhmuh lohna nikhua rei tawh hle mah se, i la danglam lo hle mai maw? I chanchin kan lo beng hriat danin, tiin a chanchin te chu an han zawt ve bawk a. Mahse lainatna chhe te mah nei lo tu, Sailothanga beng hriat a han rikpui chu Taite chuan a tlawm la ve bawk nen. Ngawi teh u, min hrethiam rih ula, han titina hun ka nei rih lo bawk nen. Remchang dangah kan la sawi zawk dawn nia, nuih sak pah chuan a han ti a. Thangzai chuan a pi puan tha ber leh a roh ber chu rawn la chhuakin Taite chu a rawn pe a. Chuta an mit leh mit a han intawng zet chu an thinphu zawng a rang zaih zaih kher mai le. Chutah Taite chuan, Aw le Sailothang, Ka lawm e, kan chhuak leh nghal mai nge tiin Lal in atang chuan an inzui chhuak leh ta nghal a. Bualhranga te in an thlen hnu chuan han thu khawm leh in Darchawi chuan engkim hriat ve a chak bawk nen a rawn bengkhawn nghal thuai a. Bualhranga chuan, Saw mihring hnaisai lo tak saw chu aw, ngawi tak rawh. Inkhuaah chuan kan la rawn pem ve ngei ang. A hmel ngawt pawh saw ka hmu peih hlawl lo a ni ber mai, a han ti rum ul a. Darchawi chuan, Chu, engtin nge a lo tih cheu a? a lo ti nghal vat a. Taite chu za vak lo chuan a han then tha a. Bualhranga zawk chuan, Tenawm lutuk mai tiin Lalsailothang'an a lo tih dan zawng zawng a han sawi chu an chhungkua chu an thinrim kher mai. Lalpa berin a khua chhuahsan tura a tih miau si chuan Bualhranga te chhung chuan cham turin la duh hle mah sela Lal thupek meuh chu hnial mi ni bik hek lo le. An kawng lak riah chawfai leh chawhmeh tur te chu fun tir awlin umm Hna tul teh viau kan nei bik lo bawk a, ka rawn zui ve teh ang che u, Bualhranga chuan a han ti a. Mahse Taite chuan, Khai, ni lo ve lawmpa, ka tan i che chhuak a ni tih in Lalpa in a hriat phei chuan inchhungkaw tan tha dawnin a lang lo. Chu ai chuan in inpeih hun hunah rawn kawh chhuak tawp mai ula a tha zawk ang, tiin Lamzawl khaw hnaih dan ber tur kawng te chu han hrilh nghal zung zungin zanriah Lalpa berin a remtih tawh si lovah chuan chhuah lam hma mai chu Taite chuan tha zawkin a hria a. Fereh san velah chuan chhuak zui ve nghalin. A thu zawng Bualhranga hian a zawm lo ngai lo bawk a, tun tumah pawh a zawm leh ta nge nge a ni. Chutia an han kal ta chu tu pawh mai chuan lo biak tumin an ngaihzia te chu lo hrilhin a chanchin lah lo sawipui an tum vek mai bawk nen. Chungte lah chu an hnar ta lawp lawp lo thei si lo va, Taite chuan hrehawm pawh a ti kher mai le. Eng pawh ni se, Bualhranga te chhungkua in an lo hrilhfiah ve tawh mai ang chu a ti ta ngawt mai a ni. Khua an han chhuahsan takah chuan kawtchhuahah chuan han ding vang vangin Taite chuan, Aw le thianpa, tikhan ka dinhmun chu i hrethiam tawh mai ang chu tiraw? He khuaah hian ka sei lian a, kha lal in ngeiah khan ka sei lian asin. Mahse ka unaupa khan lal a duh avangin he khua awm lo tur hian a pa nen atang rualin min chhuahtir a ni, tiin chhum bung tak chuan a han hrilh a. Tumthanga chuan zawhna zawh belh chu chak hle mahse a hun rih lova hriain a lo ngaithla liam ringawt a. Khua chu thlasik nisa rum rut mai hnuaiah chuan han thlir vang vangin Taite chuan, Ka pi, mang tha aw tiin a han phun sep a. A bak a sawi erawh Tumthanga chuan a hre thei ta hauh lo. Mahse eng emaw chu sawi chu a nei chiang a ni. Chutah, Ti rawh le, kal tawh ang le, Taite chuan han tiin kal an siam zui ta nghal a. Chutia kalpa chuan Taite chuan, Chhim lam ni thum kalah sawn Seipui khua a awm a. Chu khuaah chuan ka pi chu lal niin a hnena awm tur leh a lalna chang turin min ngen ve thin asin. Mahse ngawi teh, kei hi kan tlak ta duah thin a. Kan khua kha eng angin nge i hmuh le? a han ti zui daih a. Tumthanga chuan, A, hriatthiam a har viau mai. Kan fang kual hauh lo bawk nen. Mahse khaw nuam tak zawng a nih dawn kha. Amah erawh chu khua hi nuam tur chuan Lalten an zir te pawh a ngai hle chuan ka hria tia han chhangin Taite pawh chuan a dik khawp mai. Ka pu lal lai chuan khaw mipui te pawn nuam an ti ve hlawm thin alawm. In za nufa zawng kan inchhal ve thin a nia tiin an kal zui ta zar zar a. Taite ten Lamzawl khua an chhuahsanna pawh ni tam a liam ta. Eng chen tak thang ang maw tiin Ngur than mawi lah kum bih la tlem na fam zawng a lung a leng thin hle mai a. Taite chuan kalsan dawn tlat a ngaihna te nei thut thut in a mittui chu a far leh fap mai thin a. Mahse chutiang zawng ngawt a ngaihtuahna hman chu dikin a hre lo va. Taite pawhin a rawn ngai ve ngei a ringin a chang leh a ngaih luat avang chuan rei pawh thang thei bik lova lo haw tur ang te a ngaihtuahin a han nui leh ver ver thin a. A chang chuan a pumpuar kawh luah tawh chu a rawn pawng leh dawt dawt thin mai bawk a. Chungte chuan a ti lawmin Taite fa ngei a han pawm tur te chu a lawm em em a. A dang pawh nei diah duah tur ang te a ngaihtuahin Suangtuahna ramah chuan a leng nasa thin hle a ni. Sainghing lova pawh chuan a thiante zin chhuah hun chu duh ai chuan hun chep a tiin a chhungpui nulawi hunah an rawn thleng hman lovang tih mawlh chu a hlauthawng hle mai a. In leh thil dang engkim inpeih vek tawhin khum te pawh an dawh fel dim diam tawh a. Thlasik liam hma ngeiin malpui paliin a mu ve tawh dawn chu a ni a. Chu a chhapah Lal fanu-ah pawh khual thang hat khawp a hmel tha. Khawlian Lal fapa te hel rawn luih luih an lawi rup mai tur chu a han ngaihtuahin mahni chauh pawh chuan a khi leh vur vur mai thin a ni. Mahse a thian sabeng Taite ber tel lova kal chu a kal kim dawn lo tih zawng a hre chiang hle mai a. Taite lah engkima an engkim a niin an khaw tan zawng a ni tluka khawmuantu leh tinuamtu an awm hian a hre lo va. Chuvang chuan an lo thleng hman ngei ngei tur a ni a han ti leh ngawt thin. Mahse tih ngaihna dang awm ta lo chu nghah lamah an ram tan mai zawng a ngai a ni e. Taite chuan a han ngaihtuah kirin. Khaw thum ngawtah hnawh chhuah a tawk tawh a ni a. A hring nun kawng chhuk chho chu han dawn kirin, hetiang em em a a kawng a bum bo bik hi enge a chhan ni ang le? Enge a dik lohna bik ni ang tih te chu ngaihtuah vang vangin a chhan tur lah a hre hauh bawk si lo. Engpawh ni se hetiang harsatna avang hian a hnual tur a ni lo. Khaw thenkhat in duh lo mah sela, a duhtu an awm chhung chuan a tan kawng a ping hauh hleinem tiin thil tam tak chu a ngaihtuah. Kawlhawk kawng zawng a hre bel tawhin bahlah hauh lo chuan an kal zar zar zel a. A chang leh Tumthanga pawh ngaihtuah chang lo chuan a lo kal leh vuk vuk thin bawk nen. Tumthanga thaw halh halh thawm chuan ti harh leh zawk thinin a lo kal chak deuh thin a ni tih chu a inhrethiam mai a. Tumthanga lah in ha chung chung chuan titi khawchang se peih bik hek lo. Ngawi reng chuan an kal mawp mawp mai a. Tun hma an riah thinna hmun an thlen chuan chulai hmun a buk khawr chu han rawtin a thiante pahnih Bualhranga leh Hrangliana te chu Taitea pawh chuan a ngaihtuah chhuak lo thei bik lo. Hrangliana lah an tlawh kawi hman ta lo nen. Engtiang takin khawsa zui ve tak ang maw a ti vang vang mai a. Chawhmeh tur lah an fun sak hnem bawk a. Eng hel a ngai lo bawk nen. Hmanhmawh khu ruai lo chuan buk chu han sualin a zan khat atan zawng an duh tui thlip thlep lo bawk a, an zo hma ngang mai. Zanriah chu han bawl zui nghalin eng chu i hria ni maw? Khati tak maia min kalpui chiam chiam zel chu ni. Meichawm pah chuan Tumthanga chuan a han ti a. Taite chuan. Khai aw, chutin ka lo kal chak viau em ni le? Ka hre reng reng hleinem a han tih chuan Tumthanga chuan, Chak ang chu mawle, a uih zawn ang vut vutin a lawm maw min kalpui le? Khatiang reng reng chuan tunge maw zui reng peih che a i rin? a han ti chhum hmuk a. Taitea nuihzala insum theih hek lo, a nui hak hak mai a. Tumthanga chuan, Nge ni, Thanga zai mitthla chungin i leng delh delh zawk em ni? a han ti leh phei chu. Taite chu a nui a za kher mai. Khai, chutiang em em zawng ni bik lo ve. Kan khua ka ngai tawh zawk maw le. Ka thai duh lai tuai tir ngaiin eng dang ka dawn thei lo a nih zawk hi maw? a han tih chuan Tumthanga chu awi loh hmel zet a lo ner nang nangin Mei chu a chhawm tha zui sawt sawt a. Ni hnih ngawt an han kal takah chuan Kawlhawk khua pawh chu an hnaih tawh kher mai. Taite meuh pawh a zam nge a helhhawlh zawk tih pawh a inhre hlei thei bik lo. A zun te chu a chhuak sek reng mai a. A hmel lah a hlimin a lo kal chak leh sauh thin bawk nen. Chutah zawng Ngawi teh thianpa, nang hma han hruai ve thung teh khai. Kal dan tawk ka thiam lo leh thin, a ti ta ngawt mai a. Tumthanga chuan, I kal dan dan kha a tawk a ni mai alawm. Kawng chin lah ka hre ve bawk si lo, a han tih chuan. Taite chuan, Hriat loh tur a awm hran lo ve. Bona tur a awm tawh lo, tiin Tumthanga chu a kal hmasak tir ta zawk a. Tumthanga lah a kal chak vak lo bawk a, khua an hlat lutuk tawh lem loh bawk avang chuan Taite pawh chuan a tur duh lem lo va. Chawhnu her zetah zawng Kawlhawk khua chu a lo lang ta ut mai le. Kawlhawk khua hi tlang chhip a awm ni lovin tlang pahnihin a kar cheh ruam rai deuh nuam tak a awm a ni a. A khaw chhe vel te lah ngaw a la tha bawk nen Boruak pawh a nuam kher mai. Khaw thuh ruk ang maiin a awmna hre sa lo tan phei chuan hmuh mai hlei theih pawh a ni lo va. A bul tlang cheptute lah an sang viau hran lo va. A sang lai takah khua a awm lo tih a ni deuh chauh a. Tlang sang ni si, biru ang reng tak a ni lawi si a. Han thlir vang vang pawh chuan Tumthanga pawh chuan mak a tiin a khawthleng remzia leh a nawm dan tur chu a hrethiam nghal vek mai. Hmun rem nuam tak a nih avang chuan tui pawh a harsa dawn lo tih lah a lang reng mai bawk nen. Kal mai nachang pawh hre lo chuan a thlek vang vang reng mai a. Taitea'n. Ti rawh le, kal leh tawh ang hmiang. Kan lut har lutuk dah ange a han tih chuan rawn hawi vutin, Khai, a ni tak maw? Ka lo thlir tui lutuk deuh a ni e, tiin a nui zui hak hak a. Khua an dai luh lai chuan zanriah rel turin chhung rual deuh te chu an inpuahchah tan vel mek a. Naupang ho erawh an tual chai tui vang lai niin inselem chaih ho pawh vaivut thai khu rum rumin an lo inhrosa nasa mai a. Hmeichhe naupang inkawi bah ho te chu an han phin darh leh chum chum thin a. Taite te pawh chu muang changa kalin Tumthanga chuan an naupan hun lai ngaihtuah chung chuan chung naupang ho chu a han thlek leh vang vang thin a. Khua lah chu a hmun hma a rem nuamin in lah chu a tam ang reng hle mai nen. Tumthanga chuan, Hei hi i pa khua chu a ni ngei a maw? a han ti a. Taite chuan, Ni chu a ni ngei alawm. Enga ti nge? a han tih chuan Tumthanga chuan, A va lian em em ve, tiin mak ti tak chuan a hawi kual ruai ruai mai a. Taite chuan, Ni e, a mak khawp mai. Engtizia nge maw ni? Kum tin mai hian pem lut hi kan nei ve reng thin a, kan pung chak ve khawp asin. Tunah pawh hian hriat loh ka ngah leh ngawt tawh ang, a han ti a. Lal in lam pan chuan ding takin an kal zel a. Rei lutuk lova lal tual chu inpal thlengin pitar leh putar deuh chauh khaw nghak an nih avang chuan tualah naupang bak hmuh tur an awm lem lo. Vawk chaw pek a la hun lova, ar lawi a la hun lo bawk nen chiapcha an tam lovin khua pawh naupang thawm tih loh chu thawm dang hriat tur a vang kher mai. Lalmual thlen hma deuh chuan Kawng thlang lama in chu Taite chuan a han thlek vang vang a. A lo hlui ve tawhin mahse luah lum that erawh a nih hmel hle thung mai. Kaihluani pawh kha engtin tak lo awm zel ang maw? A chhungte kha him dam takin an thleng ang em aw tiin a ngaihtuahna chu a kawm zui vang vang a. Mahse lal inlawi phawt chu tha a tih avangin Lalmual lam chu an pan leh ta bek bek a. Lal inchhungah erawh thawm a lo awm laih laih a. Taite chuan, Ti rawh, lut mai teh ang tiin amah chuan hma a hruai zui nghal zat a. Inchhungah chuan lut zui nghalin lawi luh an dil hran lo bawk nen. Kawngka a han dak lut chiah chu an rawn thlek rawn thap mai hlawm a. Aw le, bung 23 na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 24 na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.